movie lo in chan na a chuan mel thatna damdawi an tih mai fakna hi aron langa chu damdawi chu adanglamin Hmeichhe chi le tluak te asiam rema Hmeichhe hmeltha deuh po mel thataka a chhuat a thin ani a thaw thatna le a larna awangin an siam chu atanga kumkhat leka muntina an hral zo ngal vek maya chu damdawi eitu te chuan an taksa le hmela danglamna an mungal zel thin damdawi chu hlotling viau ma se an hman atanga kumhni po aliam ma in a side effect alang tan tatlat mai a thenin allergic reaction an nei lain a thenero choble chilin an at pha an zir chian na chu damdawi chuan Hmeichhe te thluak chu khoichia in a song te veka chu chuan an ril ru ti chumolin thil ti olsam tak tak te po ti theilovin a siam ta thina chu mai baka an ril ruwa thilang te chu an vei tukluka na le nuam an shad na po are ta vek mai ani chu damdawi chu scientist ten an siam laya mihring thluak le jinsa a thaw dan tura an lorin lok aida in a thokna in a thalo zoka reilote a mithiam ten chu damdawi chuan virus chekhat mel thatna virus an ti mai chu a siam chuak ani ti an mu chuak thuaya chu virus chu a hlo tak zet ani chu virus chu borua ka leng vel ma se aka ina mi a fo atang chau a in kai chon thei thunga Hmeichhe tu po chu virus kai te chu zombie ang deuh tak mi fo tum phet ang hi an lo ni ta thina ma se chu aya lamak zok chu mipate po virus ka ina an fo apiang te chu an taksa pum puin Hmeichhe a achang ta vek thin ani kan movie en meka achang tu pa ber chu tlangwal mel thatak mai kyauke ania China a virus adar tak chiam nu chuan kyauke ale a chian pa chuan engtia malak tur nge ani ti chuan ngai to a chuta apa ne na changa text message an dona wangin ina chuan an tlan ho ta ngal inan vathen chuan Hmeichhe pakhat hi thlun be in alo oma kyauke pa chuan chu Hmeichhe a thlun be chu kyauke unau pa virus kai Hmeichhe fo atanga Hmeichhe alo changta ani thu asoya kyauke oilo lutuk chuan ataksa te chu endik a hantuma ma se apa chuan a endik vek to thule Hmeichhe nge ani to thu chu alo shila apa chuan ama nge po chu fo atuma wanga thlungtama yani thu asoya chuta kyauke chan pa chuan lo tu ni in virus ka in mi a fo in an taksa khoi muna po fop sela virus chu adar tak tur thu asoya chuti lai takin kyauke pa chu nati mel deuh mai hian a cheta chiam mai kyauke unau pa khan abana alo fop man alo ni reilote a ni khoshelovina omzuya chuta an kai tho zo lawa wangin athita a an ngaya ma se thok le khata ron tho chuak thutin Hmeichhe mel tha deuh maya hian aron changta dai maya kyauke po chu fo atum ngal an chan dun chuan kyauke chung te chu an thito a tuna an ma Hmeichhe ding mek te chu zombie mai an ni thu pomin an chua sana ni ma sela an kar chung an lu ma in virus kai Hmeichhe in aron umzui ko thlera ke in an wak chuak ta ringota virus chuan an khopui chung chu alo tuam hne lutuk to ko thler chu virus kai Hmeichhe an mi pahmu apiang fo tumin an khata police station na an vakal la in police tengei po chuan an lo kai der to boxi revak lova an signal te chu ti top ani zuya puina dil turin tu ma an betlang thei heglo an chian dun chuan kong sira an tangklata kiltin maya chuan virus kai Hmeichhe te an omvek mai boxi chuti lai takin kyauke chuan virus kai ten Hmeichhe mel thatak tak te chu an bei velo ti a she chuaka an nei ber thom hnodora kala Hmeichhe anga inche danglam chu arota ma se virus kai Hmeichhe ten an hwalbe tlata wangin kyauke thian pa chuan Hmeichhe te chu ti boya ama in hlan top mai chu aril ruka asoidan chuan Hmeichhe tam tak fo aya thi na nuam dang aum chuang lo chu mai baka ngai zong alane ngai mi alo buka chu wangin tun hi atan chuan hun thatak ni donin a shevetlat chu thu soizo chuan Hmeichhe te mu thein awa chuak ta ngala Hmeichhe ten an fo loi loi lain kyauke chu molam panin atlan thunga vane thlak takin dor chunga chuan tu ma an lo om lo hlo reilote chung chul hadam tura thutlenga a thut lai chuan kumkhat liam to hnu aron langa
keuke chu amma a omna dora chia khan ala omrenga dor chu alo nok nuai to radio a thu an puan dan chuan virus chuan an rampum chu atom chuak vek to a dam chuak mi tlem te chu mun sang sanga an in bok lom nima sela keukia ero ama indora chuan alo khosarenga achang changa mamolama achwa donin Hmeichhe thom hno le sama in bel mai thin tum khatpo chutianga mamo zonga achwa lai chuan kar pakhat adablain kar hnunga Hmeichhe lo thureng hi a hmuta thut mai anun chan him nan atlan ho ngala ma se virus kai nula chuan alo zui ho zel chuni in amamo dap khom te a endik lain a hnunglama chang nula chuan aron bei thut mai vane thak takin a fo man ma in mi pa pakhat hian aron chan mana chu parwal chuan Hmeichhe pakhat po aron tel ve nge chu nula chu virus kai ten an fo ve thawa ma se ataksa chu zombie a in thak ve lo thung a omzia chu virus in a hne theilo tina ani keuki aron chan him tu pa chu liwei ania a Hmeichhe ron chom chu siauki ani liwei chu namkho chuak ho ke ma omzinga mi ania dam chuak dang zonga ron kalani zin konga siauki nen intongin a chan chuaka Hmeichhe virus kai theilo omchun ania wangin mun pakhat tower tia anko scientist rolina hmeltha virus tidam theitur siam chu antum na hmuna hruaya tuma siauki chu virus tire a chiat na ti top theitu tur ania wangin mishing te tan a hlutak zetani liweyan keuki chu damkho chuak ho omna ke ma kalve jok turina shila mani chawa ai chuan chu mun chu a him jok ani ti chuan an pathum chuan keukian kum khatliam ta a motora da na hmuna khan kalin ti nun a hantuma chuti lain liweyan alo veng ran bok relo te a motor chunungin survivor scam lampan chuan antlanta an hriat haulovin mi papakhat Hmeichhe thuam in bel hian alo zui rureng chupa chu rival game mi ania game dang ho e tu le mamo an ruk sak thin ani game an thlen hnu chuan liwei an siauki chu aka a device a chantira chutiang ani chuan mipate chuan abula om an hlaudon lovani siauki chu natna kai theilo ni ma se ataksa ero virus ala om verenga a fo chu thil hlo om tak ala ni reng tho keuki ale siauki te an omdun lain keuki an max device chu siauki in adu huna apel the nan asiam that saka chuti lai takin investigation corps an ron lang chungmi te chu kema mi pa huaisen berber intel khom polania khopui chu nga kalin mamo an la khom chinani anjinga ho tu ber chu liwei ani ngea tuna tak chuan Hmeichhe anga inthuamin siauki chu tawara shruayan tuma keukia ero ke malo turin ancha ti chuan siauki le investigation corps te chu dora mamola khom turin an chuak ta ngala chuti lain kem lama chuan keukian rival spine apol te nena siauki omna alo shil zot lai aphoka siauki le midang te chu din mun lo oma an omti sha in an ma ni chanturin a chuak ve ta ngal chuti lain investigation corps le siauki te chu rival team ten lo bein siauki chu an khung shanga investigation team te zinga mi chuan sniper mangaron bein lelam achang na sataka inka na achuak zui ahun taka keukea aron thleng mana siauki chu munhim lama atlan puiwata vadoi thak takin chu inka na chuan investigation team lam chan chu chezokin anzawai deuh tho in anthiveka dam kho chuak omchun chu liwei keukea le siauki te cheu ani ma se ani po chu munhim zok an thlen ma in rival team ten an ron nang chingle an team leader chuan an him nan ti in siauki chu max device a chantira nakina an ham thatna na mana tumani nima sela du huna apel theina tura keukian alo siam that sak zara siauki chuan olsam takin device chu apel tamai chu vele rival team leader chu abana fopin zoimongin Hmeichhe a aron chang tamaya a team mate hlaulutuk chu an tlan che vengal ti chuan an motor omna lam an pantangala ma se an motor chu virus kai nula ten an lo hwal khatlat to chuta liwei a chuan Hmeichhe anga ala inthuama wangin chung zombie te chu a tha theya in ringa
ti chuan an vaya atha nuwa tawar lampan chuan an in khalle ta ni nima sela repo an latlan ma in liwe chuan motor atanga chuka du thu chu asoi tamo mai ani po chu zombie te khan an lo fop man alo ni ti chuan kyauki an liwe hena chuan siauki chu tawara ashwai thlen ngei tur thu tiamin an thian pa chu an mangtha ta ni zana chuan mun fal deuh taka an chola me aya an shodun lain siauki in apasal hual virus adar chan laya tha ani thu chu asoi chuaka ama nge chuan virus akai ve ani tin chelovin apasal hual chu afopani chu thu soi zo chuan kyauki an lo hnemin athiam lo ani lo thu ti chu ashila akut chana siauki chu afop zui atu ka tawar chu an thleng ve thei ta shama ma se tu ma an lo om lo ti an mu chuan an hnual rui mai chu mun chu virus kai ten an be ani an ringa enge an ti le ta kang tia an ngei tua boy lai takin zombie te chuan an run be le ta thut mai van nei thak takin tu emo hian an bul hnai factory atang chung zombie te chu run kapin chan chhuain an om ta hlo ani tawar chu factory lui sipai le scientist rol om khom ten virus thana tur dam doi siam chu atuma na an tho na mun alonia chu tawar leader siao cheng chuan lo lomin a right hand man big pia a in Hmeichhe tir siauki blood sample chu research chatan an lata a chumin nuwa aruma achol hadam lain siau cheng ale kyauki aten amun ma ti chu an lo enkwal thunga amasabera siau chengan kyauki chu lepa akal puya chuta chuan doctor hawan blood sample alo endik mek doctor hawa chu zongol veini in a hai hot lea ma se researcher an ne chat berani thung chumin nuwa virus kai Hmeichhe te doctor tena an zirchian thei tur an da khom na hmuna an kalle nima sela chu hmuna amaklai ber chu note piang hlim da na room a omtlat chuani siau chengan chung note te chu tun hnai roka an chan chwa te an ni thuwa soya wangin kyauki po in angai to azui lemlo zanjia kila an thut haulai chuan doctor hawa zuri chuan soi chwalo tur a soi chuak ta phong mai virus thana dam doi siam chuak tur chuan siauki thluaka chang chemical lak chua angai thu a soita a chumi ani chuan choble chilin siauki chu athidon tina ania chuti chung po chuan chu dam doi chu mihring te chan himnan ala tok don chuang lawani kyauke an siau chenga chu ve enin til enki ma shavek ti chu a shethiam ta ngala siau chenga chu nam sonin manmo takin siauki nen chuan an tlan chuak ta ngal chu vele siau chenga big p le midang te chuan an zui ve ngala an tlan chiat na lama room pakhat siauki ang tho an da khom na hmuna an lut lol maya siauki chau chu virus kai sia taksa le ril ruwa alang chuak lo om chun alo ni lo ma se an kal zel thei ma in big p an kyauki chu a chu chura aron har chuale nu chuan siau chengan Hmeichhe virus sina atina theilo hote chu wisdom species tia an ko thu shilin antidote an siam theina poimo em mai chemical an thluaka an nei thu a soi chuaka chung Hmeichhe te chu virus jirchiana pandemic ti top nana vaccine siam chua nan manatum athil tum chu thaviau ma se athok ngei do nem ti po chiang lo thila Hmeichhe te chu tha vek po apoi ti lo ania chumai ba ka chung wisdom species an man te chu anwaya thok mi pa te nen amudun lui tir thina an ma ni ang tho wisdom species a maloka kyauke a mu ang no te siam nan khan a mangani Hmeichhe te an thi nuwa chung no te te chu antidote siam na na man chun zomatuma a chan chu wisdom species tho an ni ve wangani kyauke a chuan mishing te ta na siau chenga ro man na chu pomin puyatum veta a ma se atop nan siauki mo adil kyauke a chuan siauki chu siau chenga puitura thutluk na asiam thu ashilta a siauki chuan rin harati takzet ma se achwa ma in kyauke an siau chenga hnena Hmeichhe te chu surgery ti tura shroyan ni huna max device chantir vek turin ashila chu vele siauki chuan lo shethiam ngalin Hmeichhe te hnena chuan max device chu an mania an phel thei tur thu lo shil atu ka Hmeichhe te chu thomnona le sexy tak hak tirin operation room a chuan an shwaita a kyauki an aru ka alo siam danglam max device chu chantir vek ani bok
tichuan operation chan ani vela max chula thlain doctor zong chu an fop ta veka chuti lain keuke chu virus kai Hmeichhe te an da na ruma kalin siau chenga polte an be theinan Hmeichhe te chu a chua veka an ruwa man na chu a thok chiang hle Hmeichhe te chu chua zalen anita an note cheu te chu lain siau ki nen factory pona an tlan chuaka chuti lain kyaukia ero chaina mun shanga adam kho chuak ten an lo sha turin tower thuruk zong chu radio manga puan zar alotum chuta nunglama chang siau chengan ron be thutin an insual zuya siau chengan kyaukia chu athat man chep tia siau ki ron langin kyaukia chu haron chan chuak ta a nima sila an in be na lama siau chengan alo vidman atopa radio kaltlangin tower thuruk dik tak chu dam chuak te hna chuan an puang zar theita siauki chu aliam tora chang adam chuak theidon lo ti an ria a nima sela kyaukian siauki chu ama chawat hi ti ratum lo ti chuan factory pum ti puak theitur wire pahni chu zomin an nun na an hlanta a pon lama chang wisdom species dam chuak te chuan an no te nen factory puak lai chu an lo thlira an theina danglam tak manga pandemic ti top du na thin lung nget tak pu chungin chu mun chu an chua santani